Chibai levek ule Korean movie 2009 na anti cho Cast Away on the Moon kan en hole dona muna min ti ve ngei po ka bai sei Sol khopui alo langa Kim Seong Gun chuan anna achana abial nu nen ain then boka ba anga hle bok are ru ha chu inti hlum tumin tuipuya zuang tha ma se thilavin tuipui chuan vaw kama khopui hnai taksia chuan alen chuaka Senggun chuan a thilo wang chuan building chhong som ruk pathum na tang chuan zuan thak tumin khopui pan le tuma ma se omna chu island ni in chuna tur om lo ti rechuak a phone an dab wata a phone chu alo hu veka nisa phaurawin amut santa ani atuk zinga nia ferry thomin atihara Senggun chuan tanpui dilin a awa ma se passenger zinga pakhat chuan hai ati na emo lo ti in hai ti in aban lo veilet ve a leya chuan min puiru ti aziaka a phone ti nu na tuma anung thei hlo mai ma se a battery atlem le ani 911 call ngal vatin tanpui andila ma se prank emo ti in phone lo da mak abial nu hlui call le in abial hlui chuan abiak du lo thu lo changin phone ada le a midang call le atum lai chuan telemarketerin lo callin Senggun chu sumdon lampang aron soipui vaka adu to ko soizo chuan phone ada le mak a phone chu athingal mak bok akong om chun chu tui hleu kaya khopuya kirle ania ma se aul samdon lo tui chu a hleuta apoi berta chu tui hleu athiam lo ti chu ani tuya chuan a hlewa apilta arilwa chuan thil tam tak lo langin apain tui hleu zirtir aya tui hleu athiam lo zia a hril lai te tui hleu thiam lo wanga abial nuin a ban lai te chu angai tu chuaka ti chuan a thei to ka in hain waw kama at kirle thei hra mani aril ru chuan engtika ama a hlotling ve ngai don lo ti angai tu a ti chuan ril runa taka inti hlum tumin a ngonga chuan hruet thunga chuti lai tak chuan civil defense drill thom a hria a phun soka drill an nei zoa inti hlum le tura ril rupu in awm na hmuna tang chuan a chuka in thiar turin akalta chuti lai chuan Sylvia pangpar mu in apar zu chu an dota alo thum hle alunga chehial theani chu par zu thum chuan beisena tharpe in inti hlum na ril ru chu apaita a ti chuan tuipuya kalin tui al tui lo tak ta chu a ina pa te chu ein mei chem tumin thing ala khoma thing chu tial tumin an bei ngat ngata ma se theilo aip te lai tar chu mangle ta zoka zana nia a mei chem chuan atilum deuh hleka a wallet a credit card chu en wanga tuman mu theilo nia in hria in aw vak vakin a ke kor a pot thla a among anti koi soi kwal vela awm na mun island a chuan nun nuam le ol samjok awm ti khovel hril tumin a aw vak vaka atuk zinga chuan vawkam fangkwalin bolhlo la thasi la man tlaka chu azong kwala varak pian mang anglong asiama atom hulna tur le zanlama nuam zoka aria theina na ti ani ei tur azonga pa aya ei har phian le ngal sawa man atuma an thlok zel boxi sangaman athiam boxi lo thinga lona savatui le turin thinga lon thei boxi lo sawa in alua lo ek khumin chu alua sawa ek kai chu thil ti faina mi pai to charin alu chu asufaya alu thia chuan sanga ruin sanga le chu an thia Senggun chuan ei tur nei ta sangharu te chu plate da in zana amut sana chu asangharu da chu sawa in alo aya atu zingan tho chuan savathi amua a eive mia phula mudle an par thir chu ani tin hun man dan chu ani mai chumi khopui veka chuan Kim Jong Un achala sermoi lo tak mai nei hi a oma aruma chuan kumthum lai ankal khum to arum na chu bolhloina khat thur maya midang lu theilo nan kongka akal mi arenga parda azar phuya ni eng lu nan terau te atikwa a chung ten pona cho anda saktop mai thina internet po sakin jongun chuan social network a chil hle a internet a thomno sang download in
mitam taka bia a ata angin asoi mia thin bok anu in amamo azo pon tongka chang loin message in achang mai thin anu chuan ei tur tui tak tak te pe thin ma se rice le seaweed chia a ei thina ei tura chuan calories atam a hlawani ama chawin omma se rules thatak anaya bubble wrap a chia mu in zingdari ta chia athawa calories za som sari pahni zinga aya zingdar ko ma in footstep sangthum ati thina social media thu apost zia chuna calories zanga somni panga aya digest nan footstep sangruk atilia fena ain chem tira ti chuan zanlai thleng net a khoi thin zanlai ya chuan thla enin thla ala thina thla hi adu ema a chan chu thla hian tu ma anom lo wangani chutianga ati zo chuan footstep sing khat atia amu chau thinani chutiang hlir chuan kumthum chung hun amang to a civil defense drill a mu ma zong kha chuan jungyan chuan helmet khumin thil danglam mu in ringin thla ala a help ti inziak chu island vuta inziak mu in mi pakhat in ti hlumtum a mu boka a hlau hle a closet chunga lutin hypnosis mangin muthil atuma ma se a theilo darkar a liama an en le a internet khoi a in chupa en chu hobby a anei ta zoka help a in hello ti inziak te chu a mu a ti chuan chupa thla chu la in abanga chuan thalak dangbula chuan atar veta sianggu na lo lang le a bolhlo mangin golf alo khela alo buai hle chuti lai chuan ferry alo kal le a ma se tranpui dila nekin an hmu ang ti hlawin alo bi ruk sana a bi ruk na chuan black bean noodles kor a hmuwa a chunga chuan atel pol alo oma chu black beans noodle chu a kor nimin alung a chle a amu manga de chuan alo hmu hiala a har chuan black bean noodles siam atuma na de chu road dipin huit aya man thei a in ringa ma se tuen lei chuan vut ang mai ani sangha ai zo chuan black beans noodle anu in apeya adu lo lai de chu a hrechuaka muthil atuma savathomin ati hara awmna chunganen chuan sava ek a hmuta treu mai chu chuan ngai tuana thar pe in sava de chuan thingra an aya paitoi theilawin an echuak ani ti te a hria siangun chuan changpat zongin sava ek chu chin atumta a botol mangin chapal asiama athom hno chu scarecrow a siam boka na athoka athana chuak zoi mai athan chu an liak china a alti hria in hunrei tak thil al atem to lo ti a hrechuaka ataksa chu aliak hloi mai ni chung zong chu jungyan chuan alo hmurenga thla alak saka banga chuan atar zela ti chuan chu pa biak chu adu ta chan khat chu achung te mut line a chuak ruwa guard chu robot lem hmanga ti buain guard hoi buai lai takin a chuak ruwa leya chuan a thlengta botola lekha ziak thunin a thlak thata a atuka chuan island lam chu a en vata thil dang lam a hmulowa alung hnur hle thathum lai aliam hnu chuan siangun po chu hmanom chu a thiam to hle a zing tin exer ala a sanghaman dan a thiam to a thinga savatui la turin alon thei to boka a huan po en kol dan a thiama a than chuaka piang kholin chomea alnan amang thina zing khat chu a thlai triak a hmuwa chu chuan a thi phur hle a bolhlo zon po a phur pha hle chuti lai chuan botol chunga lekha om chu a hmuwa an en chuan engma inziakin a hrelo akil khata hello ti inziak chu a hmuwa a om dan zong mutu anom ti hriat chuan a zak thar hle a akikor a hatha soka laya chuan how are you ti aziaka jungyan po chu thila hmu chuan a hlim hle a zana chuan botol thak le turin a chuakta siangun chuan botol chu lo hmuwatin fine thank you and you ti chia aloin ziak le a siangun po chuan fine thank you ti in a chana aziaka
a scarecrow chu thian a nei tawh thu te hrilin chuti lai chuan a scarecrow ah chuan vaimim lo to a hmu a lawm hle chu hnu ania Jungyan chuan surprise tumin delivery boy chu eitur a pek tira Siangun chuan black bean noodles a hmu chu mak ati hle a ma se delivery boy hne chuan a pom theilo thu hrilin a thon let le ta a atuk zianga chuan Jiangun chuan anu chu bia in anu chu pot le thlai chi dilin vaimim chin adu thu a hrila Siangun lo lang le in le khathon dong le in I'm sorry ti aloin ziaka a chan let nan bicha chuan sak lem ziakin a hlau der vela ni aliam zela Siangun a thlai te po chu an lo e theita vaimim hmanga noodle siamin mana asahan mu chu atela thlai dang te le artuite nen atel boka a eita tuyati wangin atap thei hiala Jungyan pon thla lo lak sak zela banga chuan atar zel boka a hlim ve hle ani Jungyan chuan message dong le in congratulations ti ain ziaka Jungyan chuan mu achak hle a phone te chu beder velin huwa reu ti chu bicha chuan a ziaka chu thu Jungyan chuan a hmu chuan a buai hle a internet a nula hmel thadeu thalak chu download in a print a leya chuan bottle hmangin a thlak thata a chu ta tang chuan message a thon ngai telo Siangun chu a khua a har hle a bicha chuan huai ti ziakin chu Jungyan in a hmu chuan a hma aina buai sota chu pa chu en to lo adu hle a tun hma a lo ti thin a hobby a kir le chu atuma a computer onin account a unlock in chuan mitam takin an thalak aruk saka wanga an thinrim na thu an lo thon hi a hmuta teuh mai chumi zan chuan thli le ru na satakin atle a Siangun po a buai hle a thlai le a long te chu thli chuan ati chiat saka atuka chuan Jungyan chuan Siangun a chanchin chu hredu in an en le vata Siangun chuan bicha chuan FUT alo ziaka khovel laka a thinrim hle ani chuti lai chuan welcome tify tu an lo langa chulai huna chuan Siangun chu omlo turin an lo ti a Siangun chu atlan cheta Jungyan chuan an lo en rangin mitam jok an lo thleng zela Siangun a thil nei te chu an ti chiat saka Siangun chuan lo beile tin pakhat form ati thler saka leya an pei thu thlopa khopuya an hruaya khopui mun lai lia chuan an da topa an kal santa Siangun chu aril ru an hleya building chhong somruk pathuma kala inti hlum atum le ta Jungyan chuan camera a lo hmu vekin in chei man lo le helmet pop khum man loin atlan chuaka ma se a hmu zo lo Siangun chu bus a chuan aringa bus chu a umta Siangun chuan a chuan man tur a wallet hlui to taka chuan alola nei hlo ani Jungyan chuan bus chu phaloin kum khua in chu panen chuan ain hmu to don lo ani ti a hria amang ang hle a chutui lai chuan civil defense chuan drill lo nei le donin ri alo om ruaya motor zong an ding ta thup mai le Jungyan chuan bus lama tlan ngalin bus a chuan aluta zana le timna nei mi lo chuan Siangun a bula chuan ama le ama chu ain hmel hriat tira ti chuan an hlim dun hle a chuti lai chuan bus chu tlanin a cheloya an pahnia an in chibaina masaber chu a thlengta ani video munom tak te kan en le zel theinan ka channel hi minlo subscribe a minlo like sak zel turin clear tu zong te ka ngen vek a cheu